ruang phur motor driver Thilton ziak tu Mr. Rainbow midang ain ka huai jok po ani bik lova hlau zong le hlau lo zong hi ain ang lova ke hi ka van neya mithi than le tharau lam thil ram huai lam hoi ang chi te hi ka hlau ngai manglo ila ton lo wanga niang te min ti thina ma se ngai bel tur ting chuan ataka ton po tun ma in kalo nei ve to ka soitum taka ka lu ma in ka tlei rol sual hi ma ka thil ton hi kan soi ma sateang thingtlanga kan om lai ni a hnu dewa aizola eizon na ol samjok be sein kan pem ta nge thingtlanga kan om lai hian kan in chu veng mor lam deuh hanti ila veng dang ne na in kalpo tura thlan mual kal tlang ngai ni kong dang chu om tho ma se kan in om na nen kong dang kal chu akwal thui deuh wangin thlan mual pal tlang hian ka kal mai zela he thlan mual hi man tanga kan kho thlan mual hluna ni kholo chang kang je le thang je la thlan mual hi kan son ta nge in phum thar tu ma kan om tak lo nuwa phei chuan thlan mual a thlan lung ding tlar thit thet te chu tu ma in hlau ena kan en to lova nau pang tak ngial point enga man ngai lo hetianga thlan mual kan son nu hian tum khat chu kan veng nu pakhat hi van duai thlak takin a thi hlau maya athi ma kum thum vela hian apasala lo thi to nge a chutia a han thi vele chuan an fanau te le chung khat laina hnai te chuan nu pa in ngai takan ni an thi nuwa po thlan khata min zal sak ro tia oime an ngena wangin kan in kalkong thlan mual hluya chuan apasal thlan hlui chu hai hongin chuta chuan an phum vele ta soito angin hetiang thil thlasang ram huai ti vel hi no pante ta tangin ka hlau zong ani ve manglova hetianga ruang an ron phum zan po hian kho har ina kho har len pui turin ka kalvea section a kan ria thina wangin kan section huam chunga mi ani lem lo boka kho har inero ka riak lo thung hemi zana kho har ina tanga ka hopo hi akong kual lama kal peilovin thlan mual paltlang zong bokin ka kal le kan venga tanga kho har indanga kal ve ho chu mi phum tharan oma wang po ani mai thei kong kual lam zo ka tangin an lo ho vek mai hi alo ni ma se ka hlau lem lo zandanga po ma ania ka kalfo thin na ania mi an ron phum tharta ka wanga han hlau chiam na chan tur po ka hre heklo ti chuan muang changin ka kala hemi zan tak hian thla a engkul mai le ngala man mo lem lo chuan ka kal zela thlan mual lai holvel takaniang kawa thlen chuan thanglama enge mo thom mei chia le mi patong thom ni om tak ka hrezui tatlat mai nula tlangwal toman omaniang tiril ru chungin tleirol ril ru ta chuan en thak ka tumta ka kun niama tu tenge an ni hriat nge tumin thlan lungkara chuan ka kun tiama ka ve nai ta thom om na lai chu ka hnai thazela ka mu phak to ang ti vela chuan ka dak chuak dak mai ka thil juk mu ero chu mak ka ti kher le ngal voina kan vuiliam tak nu thlan chung lei hai vum chunga chuan mei che pakhat le mi pa pakhat hi an lo thu in ngai mel tak hian an lo in heng rial mai le ngala thil enge mo chu an soya ma se enge an soi chi ero ka hre phak lo thung chu tiang thil ka juk mu nu po chuan nula le tlangwal an ni coloring fana chim om chuin ka muani ti an hriat na tan tiril ru chungin ka o ka han thian khaka chutia ka o ka han thian chi a chu mi te pahni chu an ron hoi rual thot mai kalaman lo hoi ti chu ka hria ma se zan thilani thla eng viau ma se an mel ka mu thei tlat lo an ron hoi chung kha sekan khat ba ka ni lowang ka en reng lai chuan an bo zui maka ka mu dan chuan thlan chunga khan an zuang lut ni mai in ka hria ka mu zui ta reng lova mak ka ti kher mai ma se hetiang thil ka tona wang hian ka hlau pha chuang reng lo ka hlau lo pha sot zokin ka hria a chan chu thlasang kan tiang te po hi kan mu hian hlau kan tum sa engtin ma min ti lo sung po in kan hlau em a kei po in ka muwa engtin ma min ti lova engtin ma ka ti lem lo boka eng har sat na ma ka to pha lo ti kei ma nge in ka chiang tlata chu wang chuan hlau chana kan chan wang mai maya a enga ma hlau ta kan ni mai in ka hrezui ta ka thil tona wang hian ka hlau lo sot ti ila a fu zok ma ome
Aizol kan pem nu hian rin le be sei angin aizola khosak chu alo ol sam lo top maya sumlak lu na chu thaviau ma se a man ral le na atama deilia in lo faringot point poisa chu kala lut ve mai zela ma se a man le ol sam si chu wang chuan in lo faringot lo dewa na tho tur ka zong ril ruta motor khal hi ka thiam ve sa le license po nei sa ve kania voi khat chu wanglai ni chanchin buwa mok van khal tu turan du thu ka hmuta lo la chu keini ang thiam thil dang nei lem lo ta na han thoa chu na thave khop mai phone number te la in ka be pop ta kami zia le ka ni phung ka chanchin tlang puite min zo hnuwa chuan naktu ka local la in en chin na te po kan nei ve ang chu film khur thu hla in en chin ve te po tha lom min ti awangin atu ka chuan ka motor khal tur nei tu te ina chuan ka kalta mok ven pa ngai damdo in motorami pum i te ang hi chu ani lo pick up ni in ruang phur rem chang tura an siam dang lam hi alo ni a chu tiang motor chu pathum lai an nei nge nge anei tu te nan du ang nge hin motor chu ka han khal chin vela thingtlang lama pick up te chu kan lek lam ber le kan khal tam ber ani a engma har sat na ka nei lem lo chumini la chuan driver a min la ta a ka ho ma in thingpui in ve phot tura min tia wangin thingpui ka in le aria hetia thingpui in kan thut la hian thingtlang lama ruang da turin ka pu chu an ron be pop ve chi mai hi alo ni phone a man zo chuan na i ron zom chawani na a thingtlang lama ruang da angai ngal don ani ti in khuwa ka kalna tur ming chu han soya aizola tanga kilometer somriat panga bor vela hla ani ome nazom tir chau kania pute la kalan moi masak te kha lo tul ve bok nen ti hian ka kal man ani mai ka chung te chu phone in ka hril mayang ka ti sam e ta kan in lama po kir to lem lovin motor ne chuan ruang da turin ka in khal chuak zui ve ta nazom thar tir chau kania handyman emo nung zui tu holama chuan pui tur tak ngial po ka nei lem lo aizol khopui chunga private hospital pakhat atangin ruang chu kan la a mi thi chu mi pa tlangwal ani nge nge thingtlang lam mi an ni a chung khat laina han ui tu tur po an nga avak lo pick up a chuan kan chuang leng tro kani mai ti chuan chonu thlang her hreta ruang kan da na tur kholam pan chuan kan tlan chuak ta kilometer somriat pangala ya hla ani ve awangin thimma chuan kan thleng man sha ma na kong te athat chuan ka ti ril ruk lain kong laka arin ain kan ding tam ta riau maya a chan po an khuwa kan thlen ma an kho then om khuwa te khan an khoron paltang tur ruang kan phurani ti an hriat khan kho then khata phei chuan thingpui nen min lo huaka a thenin puanin an lo khu boka mizo le mizo then om kho veng te kan in ngai sakton anga in ngai sakton namdang hi om ve takang mo ka ti pha nge nge ani an mel hriat po ni lem lo an chung khat laina hnai po ni lem lo khodanga mi dai le ngal a ruangin an khuwa a paltlang dona wanga khopum oi me te an lo in pek na kha aro pui ka ti khop mai chutia kong laka kan din tak zeu wang chuan tum ai tlaya khuwa kan thlenga khothim to hnuwa khuwa kan lut thei rama ruangte in lama kan in da fel hnuwa zanria la ei lo kani ti an hriata wangin kan kho oi me president ina chote kan han ei tlai le ria chumi hnuwa chuan aizo lampanin ka in khal hole ta kan lam kha chuan midang ne na chuang kan nia thom te kha nak renga holama ma ni han chuan ta ka chuan are vung mai hian hriata ruang ka dana khu atanga aizo lam hoya kala an kho then om nai berne na an in kar hi kilometer nga vel bak ani in ka ring lo khokar kong toite ania ma se hemi in kar ka tlan chung rei lo te atang hian thil enge mo ka tong ngal pang mai khuwa ka tlan chu asana tanga minute nga em po ala ni do nem ni tia pick up body lama chuan enge mo hi ari kwal rak reng maya ka soi thiam dan chuan marbul sombor vel hi motor body a chuan bun chuakila chu tlan puila motor tlan zongin rikwal ruak se chu tiang chu ang berin ka hria engti ziange moniti in motor chu ka ti dinga motor hnung lam chu phone light manga enin kawa en fia veka
ma se engma phei chu kawa mulem chuang lo chutia kawa en fia nu chuan a re zui ve maya an kho then hnai ber chu tluang takin ka tlan pel ta ka thil ton masa kha chu abul tan nal ka lo lani kho pakhat ka han tlan pel chia an khodai waiting set zone ka tlan lai tak chuan kong sak lama tangin lungthil thahnem zet thian ka motor chu an ron vom ri thot maya karil ruwa dana chuan chumi khuwa mi te chuan min lo chhai mai ani karing motor tana poi thamle melhem thamin an ron vom lo ti a thoma tangin a hriat boka ka tlan tlang ta zela ma se khuwa atanga kilometer khat vel ka tlan to ang ti a chuan angai te bukin lungthil chuan min ron vom le thot mai chu zong makka ti ta deuh viau khodaya min lo vom tu te khami hring lo ni ta se motor atlan ka ni a min ron tlan pel tu motor dang pakhat ma ka hu box si lo chuti anga min ron vom le man tur chuan an ron kal man don lo ti ka hre chiang tlat motor chu ka ti dinga motor atanga chuak lo chuan kong chak ko lam chu hoin tungai ni enga nge min ron vom ngota ka khan ti tonga ma se min chang tu an om mi alo ram nuai chu a re vong vonga zan lama sham chi ran nung sham nak thom bak engma ka hre hau lo tan le mai ka han tuma motor chu ka han selfa ma se anung theita ozong lo mai selfa in thuai ri char chara ma se motor chu nun tum om hian a lang lo reng soito angin thingtlang a om motor a chiat chang po a mechanic ko san tur om chuang lo thiam anga in hril tona motor po in siam pui ton thin kan ni awangin mechanic pa ngai ti ang min thiam lo mai la enge mo chen hi chu a che siam po ka thiam ve a motor atanga chukin motor chu ka han chek thuak tuaka engma diklo na lai om ka mu lo wangin motor a chuan ka lut le a ka han self le chuan ol sam takin anung vele tamai boxi ka tlan chuak zui ngal bok ka din na atanga kilometer thum vel chu khokar konga ka tlan le to ang tia chuan ka motor ri chu adiklo le tlat mai amis kan tiang hian ari phura tlan po ka tlan tha hlei theilo ka motor chu a nging loya malam panin atlan thuta ading le duta chutiang chuan voi thum la ya ron tia motor chu ofin ka en kuwa le thuaka ami sani vai zongin kong la ka han sia mai dan po awang don ti ka hring mai zan thila le ngal phei chuan a boi thlak don ani ti ka hriat awangin alo thato ma na ti in motora ka lut le a chutia motora luta si ta ka han thu fel le chi a chu kasir lama mi pakhat motor si ta lo thungoi vereng chu ka zo muta thut mai ani chu ka tol hlador mai nge alanda na chuan mi hring pa ngai nim mai na langa chutia engma po soilo wangoi renga lo chuang ve ngot mai chu ka ngei deuh hleka enge khati lo chuan ve ngota ka han ti chuan min chang du hau lo kalam hoina ron in her buka chu ta zet zong ka motor lo chuang ve chu mi hring ozong ani lo ti ka hre chiang ta chutia aron hoi phei chen min ron mel chu amit meng chu avar lai pakhat ma lovin ameng dum fim kul mai ni chu motor lai te nga chuan ka hmu chiang khop mai ka hnung tol roka kong khar chu kala khar ngelo wangin ka tol zong chuan ka ngeng honga motor pon lama chuan ka tla chuak top mai nge khatia nai chil lutuka ka han muthut khan min thong ve hle ani chutia tlangwala pumpa leichara ka tla hatop mai chu ka tha na riau maya rang taka thovin motor chunga chuan ka wadak zui le ngata ma se nichin luka ka thil mukha ka muzui ta hau lo motor chunga chuan ka lut le ngata ka han self le chuan thatakina nung le tam maya chulai mun le ami uap dan vel chu adang ri awani ti ka hre chiang to bok chulai mun chu chua san wat tumin ka tlan zui ta ngal ka han tlan ran chau tia chuan thom dang lam tak ka hre zui le ta a tun tum chu mun danga ni lovin pick up body lama nge chuan ani mipa lung cheta ka tap thom hi ang ber mai ka beng cheri ani lo ti la chu thom ka hriat chian dana tangin a chiang si a thli inaron beng fu zong te chuan
thi in a ron beng fu zong te chuan ka beng bula ron trapri hi ang berin ka hria keima chawin motora chuan ka chuang lo ti ka hre chiang to a tir lama ka soi to ang khan min tina zonga che tho po an ni lova engma har satna em ka to pha lo boka ngai ho tum thei ang berin karil ru ngai tu na chu ka seng lui char bok ma se ka hlo cham chiang khop mai side glass atanga motor hnung lam ka han en le kher chuan ka hlauna ati zual chiang khop side glass ka va en roll chi a chuan kutwar dang liap luap hian pickup hnung lama tangin taksadang engma langsi lo hian min lo vai luap mai ani chu ta zet zong ka zep lo ka hlau tak zet to ani ka thana tlabor bora tirila ka khur zoi to mai motor chu achak thei ang bera tlan tirin motor tlan to turan wang boka alimin kalim zok ani ber mai zoke chutia malam pana ka tlan pur lai chuan ka mazon chi adar thalanga chuan motor chunglama tangin muang changin kut ringot hian a ron ban thla truala nechina ka mu to ang chi a khani ka mai zona tak dar thalang chana si chuan kut zung tang sei sung mai chuan a kut chu aron phar ta thu maya tangwala pumpa ka lavin ka zam tak zet to ani ka motor chu chiang zetin ka brake ding chota keipo in motor steering chu ka tau phei bur mai nge chutia ka handing thuta chuan ka motor chunglama tang chuan engemaw hi motor malam headlight ina chhun e na chuan aron tla phei thlop maya ka en reng lai chuan chu thil ron tla chu a che truala karwang phur kha a hmel chu ka mu hau lo na a ma se ka chung ri la hian ka phur pa nge kha ani ti hriat na om tlat mai le ngal motor headlight enga chuan a hmel le alan dan po ka mu chiang khop mai a pian mang le arwang am hrim chu mihring pa ngai ang vek ani a ma se a hmel chu mi thi an thi na arei to awanga an hmel langduk dum chur ang hian a hmel chu adum veka amit mu chu adum vekani a mai vun te chu a pil sen hler hlur ni mai hian ka hmu a vun them te chu a mai a chuan ala uai fan du mai bok mihring hian kan mang an top kho ka chuan kan du lo le kan ngam lo thil tur hi kan tingamin kan ti thei mai do na lo ni in ka hria kalam pan aron kal hnai buk lai chuan accelerator ka pam full popa clutch ka han thla zui pop mai chu ka motor chu apik chuak pop mai ka ma thil om chu ka suleng lop ni mai in ka hria ka tlan tlang zui nala koi khatna ka han tlan le chuan kongkual lai taka kongpui sira thlam pakhat lo om le thlam lo la al eng pap mai ka hmu chuan ka ding zui ta a thlama chuan nupa hi lo omin chumi zan chuan ria ve ka dil tangota adik tak chuan ma ni chawa zana jinkong hanzo chhun zom chu ka zuam to ngang lovani anni nupa po chuan reman lo ti ve maya chumi zan chuan kar kong thlama chuan ka riak ve tangota hemi zan hian eng thom dang lam ma kan hre zui lova atu ka tluang taka hoin aizol ka thleng ve le ta a hnu ze la po he motor tho hi kum nga chung ka khala ruang po engi moza chu ka phur le boka ma se hemi zana ka thil ton ang hi ka tong non le to ngai lovani